movie bultana chuan in pakhat alo langa me chenau ve che rong ri kan she thea ma se re lote a anau te chu lak sak tu manom te sha takin lalo turin angen loma silai puak ri kan shizuya engkim chu are tawong mai khazana khan enge thlenga chuin chuan engthuruk change athu ruk kan en chhozel donani kumsomli la yeliam ta nupa valai tak sarai le alex satile annau te chuan khopui nun ri hut le tot lutuk khosak sang boxi tlan chia santumin farmhouse le turan zonga thingtlang lama nun bul athara tan thatle antumani anin enmek chu movie tira kan mu ngei mai khani a alex chuan chu in chu du ngal emema azawin amoi boxi chung ko a chenna ta na du thu sam ani sarai ro chuan ri runom lo na ru kaneya chutianga in lian le moi tak latha mmc chu engwanga tlom te zuar nge anni ti angai to a makati na ti zual turin unreal estate agency di chuan kumsomli chung te meu chu in chu tu main an leidu lo tho soya achan ber po chu ina thilrap thak tak alo thlen to wang chu ni sindi chuan chu in nge ya chuan nulano pangtak ena chen chin thule apale anau te piang hlima tha thu te le ama nunna alak zui thu te asoya chu chanchin sia piang chuan in chu an leidu lo pha thina ti a sarai ril ru in swal mela mu chuan midangang bokin an leidu lo tura sindi chuan anga ya mase sarai chuan hun kal to thil thlengin ati buai lo thule malam hun thirmi an ni jok tho soya alex chuan an nupa an rem ti na thlap nia sha in ril ru ha dam takin chu in chu lein le kha chu aziak felta a limle phur takin anin thara chuan anin rem fela an the angin an chei bol boka aen kwalna lama sarai chuan pindan kongka pakhat hon theilo a mu a alex anen the to pan be nu chuan an hong thei ta shama achung chu mi pano pang pindan ni china ni ti asiat ngala ena chau chu ama cheng thinian chiat wangin mak an tiang reng viawa achung an bel chian lain pindan kongka chuan patling pakhat aron dak luta aming chu khrisa ani thu soin an chenom pa turani tho soya lolom nan gift aron kengtel boka athira chuan apa ngai viawa mase saraya endan chu amak riawa an phalna tel lawa in chunga aron lutlang ringo chu sarai te nu pa chuan mak antia anom dan alai ru viau mai khrisa chu achuak ta a an nu pai ro chuan chu pa chu mak anti zui viau mai chumi zan chuan anin son kwalvel na a an chaude wangin an fapa liam chu an nu pa pindana an ya tir ve a arum tur boy pui fel alangai boxi nen zanlaya chuan wardrobe rit tak nunga tanga no pang thom lo chuak sarai chuan a sia a alau ru de ule hrichiang du si chuan wardrobe chu norson me tuma ma se lo rit phian si amu hi le thei tamai lo chuan police report sindi na pe khau chu abel chianga chu ina thil thlendan chu chiang takine inziaka crime scene enai le apa thalak amu chuan enai nena in annaria wan nei ti ain mu a aril ro chu atinuam lo ro angreng viawa mase kim chang takin thilala shi thiam si lo alex chu veti doctor ani wangin chulai bora chuan na zong turina tukjinga chuan a chuak ngala akal main sarain wardrobe chungchang kha shila alex chuan ari ema wangin norson tur chuan midang puinan mamu angati a sarai chuan liama room tur chu ria thei to turina ti fela anal theng bera cheidan tur ngai to in chutiang vel pa chuan tukver zonga perek in kilnget vek chu mu a phoi mai tuma ma se a theilo drawer podo chunga enai talui ni om tak ribona chara engwakani ring lavina sama chuan a khima nilengin liamati tleitumin sarai chu buaya ma se tapzel si ahar satna ber chu nute pe kani nute pe ka tuma piangin liam chuan swaletin amma aya warina trap ta china sarai chuan chutianga afapaina anarngot chu ashithiam lawa aril ro boy pha a beidong rum hial to ni afapa omdan wang chawaril ruhani lawa sarai hian postpartum depression ania chu nutam tak fanei limten an nei china ni hetiang hun la hian nu te chuan an fatine na inzomna ne an har sata mutle thil ei thlengin an ta na har sa a chutiang chia chuan sarai po oma athil ei chakna nei lo ba ka amu tha theilawa liam chu nuin fa amangai ngoi nang hi anei lem lo achang pe chuan afa ne ring lo thina ni ril rufim put ram tumin abana rubber bena buna aboi deu don chuan rubber chuan in pera aril ru mai me ni
thil tak tak ani lo ti in in shil le thin zan kha chu liama ti tle tumlain tukver pon lama mei che pakhat enai ni om tak ding chu muthuta aphuna sel tuk chuan anaw pomlai chu thlo ti ti a chhuata thlen ma in aman le man lawa atuka chuan wardrobe nunga tang bukin no pang thom sarai chuan a shele a anoi bi chuan tho tam tak an lo thlok chuak thut lau takin au chula ma se tho ho chon bo thut angai na shelo hle mai khrisa lo lang le a sarai chuan enga mot thila puiturina soma thilmak tak thleng thin wang le a lo ruk wangin sarai chuan chuin chanchin chu zot ta a ma se khrisa chuan engtin ma chang lovin ngoi ring ina chwa sana sarai om nuam lo to sa chu bel cha pha so ni kha chu ina ti fel line ena kor fual lui a mu chuaka maktak main chu kor chu angai ven zui renga ena bung ro lui shim shim chuan angai to na la peng ta hloma liama aum lain in chung lama tanga thom lo chuaka sia a film khur takin en chiang turina chawa ma se tu ma mulo ama chuan oman omti a she thuta a hoi phei chuan anai pa robata loading reng chu muta a alam panin man mo takin ron pheya a chet son main kut pani hian khum noi tangin aron pot thuta atluk pha a ake en chuan kut zung tang thla lo oma robata chu bo zui ta a laulu tukin in noya atlan thla a liam chu mei bula lo oma ain ti kan main azupom mana chumini tang chuan ni tin in chung bung ruwa chu abo then ta zau zawa anin nei thalak te liama toys ngai nat berte Alexa chu aril ro ha ve tan ma se nupui omdan chu a depression wang zo ka ne ringa na nei to wang chuan a buai the emema in chung lam angai vin man si lo she motivate thin viawa ni kha chu wardrobe chunga shei hlui lam to lo om sarai chuan a mule a robata ta hlui ni om takani athil mu chwa chuan a hlauna ti zwala police report chu en non pha a ma se khoya ma shei chung chang in ziak lang lo thudik sha ta du to wangin sarai chuan khrisa zot non ni a khrisa chuan thudik rap thak tak mai chu soi chuak ta khala ka mei chia ena kha robata nupui ni lovina fanu zo ka ni a robata nupui chu an fapa Andrew a nei line aborala chuta tang chuan robata ril ru chu buai tanin afanu chu khoi aching chhotan ta a fa pathuma shin pha ta hialani afa upa pani te chu robata chuan a that ve ve a kum engamo zat ator nuwa ena beidong to chuan apa chu thatin anun na lak zui tho chu asoya sara chuan makati hle mai chutiang takarap thak chuan pain afanu ti du ang ti chu pomhar sa ti le a police reporter Andrew Chanchina lan lo wangin Chris chu Andrew Chanchina zot le a ma se chu zona chu chang lovin ngoi regin Chris chu chuak le ta a sarai chuan a she thiam lo hle mai thudik tak hailan nge ya du to a sindi muturi nakal ta a sindi chuan thuruk makzet mai lo shilta Chris chu robata fapa Andrew ani a aming thlakin chu khwa chuan lo let le tho soya aum zia chu Andrew a Chris lo ni ta chu enai unau pa ni in robata chu an pa ve ve ni anin puya ro nu khan zantin Chris chu alu ru thina khomi te point shevek ma sela tu main andang lem lo achan chu anau panlaya nun shom le rap thlak tak man wangin ani robata khan enai chau kha khoi lawa Andrew po khoi chenin serlian tak anut chia sakani anin son lu nia Chrisa lolan ngot dan kha sarai chuan a shithiam ta a Chrisa tan chuan soifia the si lo hian chuin nen chuan in zomna an nei tlatani sarai chu hota a ariru chu buai noi in athil sha chuan ati chaw vek bok nikha chu sofa a naw poma thutlain thilrim chedewa sia a thutheng noi tang chuan dai parman no pot chuak ta nuala ma se in chian chuan makdewin an bodaya robata no pangpani atha tak te sia ring dan du om lo takani chumitlaya liama nu te nek tira tum chuan anu te tuya pangang lo om noi chu muthuta ara pin hlau boxi thengsilna chuan a lei bota veka annu painkara chuan neu om chhotrana Alexa chuan anu pui om dan chu sia in khopui nun kalsana mun rele falu tuka anin son chuan anu pui natna chu ti zwalem nei ti in athutlong na siam chu aring hlel ruma tuine mo a music box ngai nat eme malo ti chhia ta mu chuan sarai chu lom lo takzet an bul vela thil thleng chu engma she thiam thei to lovin ti thei nei lawang mai nen she to a zan kha chu liama oi muta tum lain enale robata mu a liam chu da thla in an pa fa lam pan chuan a pheya ma se liama chu stepa lum chepa Alexa chuan ron pom kang man lo anaw te chu pom luta pindan kongka kala sarai chuan enge ti le don ti sha lo wangin liama chu ven hima tumani
chuinan in sona tang chuan sarai chuan thlashangin an chenchil ni mai nein sia a riru fim putharati in angai to na chuan hlo na le riru boina lama anuk lu thuk tol tola engthil tak nge ni a enge ngai to ti po thlia sang thiam to lo Alexa chuan anu pui chu ni tinin abuai zwal tul tul ti amu chuan amangang tak zet to liama ti nat luya tumte anu te tuya le bovek te kha shi thiam lawa liama choril drama da atum luini ina nga ya sarai ti ngai na shi to lo chuan ama thalak po thler then hi Alexa ma da in music box ti chitu chu amani mt zota Alexa chuan anu pui om dan le chutia ama ring hel ngot cho shi thiam lo hle a anin nyal na tagin sarai hian ano panlain hun har satak atonga chu to na hian lo lang chuak le in a depression ati zwal kai ti asia theya tingai na thlot chito lovin Alexa chuan sarai psychiatry sakola anu pui chuan treatment lak thatle arem ti abesia mase sarai chuan in en kola du to lo doctor lo then chuan sarai chu in thladul vedawin mit tuinen liama chu mangai du a mase no ni na angin engma fa palaka chuan a fil thelo ti asoi chuaka achang phei chuan afa angai lo thote afa pa ni ti pom thiama anu ang tak taka in shat ve du thote soya doctor chuan an tong thamwan te ti ati chuan chutianga omna chan chu thil tak tak aril ruput mang dik tak ni lovin a postpartum depression na satlu tuk to wangani thoshila damdoi e chan le to turina ti zuya mase sarai chuan a that to thu soin damdoi e du lo liama chu mangai tura in ready to in afa pange ni ti apom thei to tur tho soya doctor chuan hu chuan krisa lo luta sarai chuan ano panlai thil thleng a shila krisa chuan mit tui tla zoi zoi na ngai thla a sarai bula chuan chu anin chu le du thu le poisa nei lo wanga le ta lo ni tho shila a una no ena kha amangai tak zeta ven him the kha du thu samani ati a ma sela no pan ema wang chuan thunun ani ne ema wangin apa dan ngam ngai lo thote soizelin ena chuar fa pathum lai a shin thua soi chuak le ta zela ma se official report a chuan pakhat chau a intar lang thunga adang pani te chunga enge thleng sarai na zo chuan krisa chuan chan na mumal pelovin angoi sana sarai chuan wardrobe nunga tanga no pang thoma sha thin kha ena fa te pani nge an ne ring ta a krisa shil chuan ani chuan sha thuk wak tum lo turati in thudik chen khathi chu thuplen hi kan zawai tan that chang om thina ti a sarai chuan miril rubai ni lo ti achiang ta hlea in chunga thil mak tak tak thleng thin te chu angai to an ni lovin chuin wanga thleng chu ni aring het ta mi a thil bo thin te a music box chhia te a thil mu thin te thil tak tak chuin chunga thil rap thlak thleng to nen khan in zom vekin ringa pangai tak angalan tumin Alexa muwa chuan damdoi e yangina om thina ma se rukina paizela tlai kha chun na thil man mo thlak wangin Alexa chu achu angaya sarai om tura liama kalsan chu she rulhea masi sarai chuan adam doi e that thu shrin ngai to lo turina ti a Alexa kalyam nu chuan sarai chu ba tap chunga liamanen an la omdun ring lain amu thluta a liama trapria a har thuta ma se robata chuan ronrek thutin nimphum atuma sarai chuan lo swale ta chuti lai tak chuan liam po lo pil trep to ma se pom kang ngal wata thaphang takin liama shwain in chunglama atlan chawa room chunga ena auri sha in an room pana robata lo phei a muboka manmo takin room kongka chu khara a thei to pina namzuya engkim chu arele ta duk in noi lama Alexa tongria sha a chuk thlawat ma se tu ma amulo manmo takin in chunglama a chholi a liama roma lu chuan a khuma lo om to lo wardrobe nunga kongka thu ruk om lo in hong amu a achung lama liama trapria she theya chu room trople thim taka chuan aluta anin chung bung robo zongjong te kha chu room a chuan lo omvek thasang no pang pani mu in pakhat jok chuan liama poma chung no pang pani te chu anai fa upa pani te kha anni sarai chuan liama pele tur chuan angena masian ni chuan an phallo amangai tak tak lo thu soin atina thindan te chu an mu vek thon soya liama chu an ta an bula om to turani anti a trapchungin sarai chuan adilin adila liama chu afapa ni thu soin pele tham turin angena me pano pang pakhat jok chuan shelo kengreng sarai chu be tumina pan hnaya chu ta tak chuan sarai chuan liama chu afapa nge ni ti pomna le shiana chiang tak le chak takina filta a afapa arila ra nge ni ti le amangai tak zeta ni ti ain sheta me pano pang pani te chon bodeya
an lo om tak tak ngai lo shim shim sarai suang to na mai mai ani a chuin chanchin du om lo tak le a mental health chak lo in bel bom kwal vel shin chwa ve ka lo ni dik tak chuan enai fa pathum te chu kum tam takal ta khan roba ta na that vek to ani mase sarai chuan an chanchin a shiat khan a lo na le ri ru boy na te nen amit muain lan thinangin a suang to a bung ro bo zong zong te po chulai muna chuan ama da vek ani wardrobe nunga kong ka om kha amu chhuana ri to a tharang tak tak a om lo thilthleng zong zong kha sarai ri ruwa om vek zo kani maselia ma chan trep din muna adin khan afapa apom the pha ta thunga a depression chu ama ngei na hne ta ni atuk zinga chuan sarai chuan a that tak tak to thushila ami je zoile lim to amu chuan alexa chuan a thu soi chu ring mia kumthum nuwa chuan an chung kwa chu lim takin an la om hawa liam po mi pano pang du om takani to sarai chuan an no te pani na tura pai le meka lim mel tak an putlom lai chuan sarai mela chuan riru ha na arukin ala neiti kan mu theya anau te thar tur chuan ahar satna paltlang to te kha aron roi le tiang ti alau thong te po anima na le